hian tuna hian solama som ral lam kan ti mai chu chaklam kan unau te chu te chuan elai te ron new har chip te ron pan dona chu tiang boi pui chu kan kalme kan ya ral la sam thial kai tu lo mai tuna lo hian thial kai do ni cái thial kai mal to tuna pick up trip li an chho to a mihring phang om turin tar phawa te song tuya te char hun sai new har chip ta te chu tiang chuan om ani chu kan boi pui hi khut lang hui ti kan pakon ko better ron dc te char khut langa kan dc te an pakon tho ta tuna hian kan dc ti no torin kan ta pa ko mn part suai tu te ne tiang chuanin an boi puya tuna hian hela ban thial kai to engmo za kan oma te hi engmo za ti char hun lama te har chi lama te tar pho lama te thing sai lama te thut kai ni to ni thut chuan ni to ni tuna hian mi engmo za tu kan la ne hei ni nau ne kan maya abul khap le na chumin ai lai kan long ku te tui thiam tak tak kan lo ba chu chuan le lama om ho so ala thial kai sel do ni kha kan report lo kan ni chu kelai om zo hi la thiam mai lo ba so lai som mi engmo za kan lo ma tiang chuanin la boi lai maya voin sunday di som pani hi thil tra kan ti gen ti lo hiang report hi lo kapin chaklam kan una tan he kan luang chuaka char ru tlang khoi tu te an luang sok boka tiang chuanin thei top kan suat langa khotin har chip te tiang chuanin kan chang na sa le mai ni barma boe baga kan boi ni zual ku chu ti han facebook at ko kan da do na kha kha ilo tin da do me tuna hin hei ratan te bungrua ra le lam rang son ron thai kai don me ka ti hian nung leng in le lam pang so bar maram ngar chip kai leisen kai ania ti hin bungrua te ke em tle me chiar kai a ral tan te bungrua ti hin tu hi a khawa nga thai po har he ni lo en ila tuna ching sai lam tangeng ral tan te so turin motor pathum ngangkal tui kawa hai thai point thai le thelo ni len tang hal ze la hai thin hai a len chak khop mai teng hian ral tan te bungru hi longpu pathum an oma an lo thai kai char ni chon he tama le lam tangin hai pakhatin lo venga ngar vào kom tang hai miệng mà ra tu này rồi thải cay tổ in này chỉ là hiền này rong tay in bò la này tiền hay hình xếp nút mà này hình thế hi chừng sai cho hùn hơi chip về lá ra trả na khal tu tiền nè hùn hiếm bây giờ làm bằng cay tổ tiền nè số làm ra lẽ là mà son ngắm mình sinh ăn lỏm nua là so mà bung ruột hiện là cay dâu ngã mình sinh tập bộ là cay chura bấy sấy anh nè